ziri kan ni a i cái hi China kan oma i ba India karan sha du chau chu i China hian in hei kan nom na te kum ruk don ni ve tua cái ma phe chu mo kum ruk don ni ve tua anom sia anom hi kan ti em ma kan chung kwa phe chon chwa san hi kan hu phur kan chwa san hu tu kan hu phur la tu ka i thiran kim thira ol sam bok sia thir ram da nga hian tiang em no mi om thei do na mi awa ti kan mai to thini chani nge tu na kron hu tu zo zu cái chung qua tắc khi chọn Pinduoduo cái đấy kan chọn Pinduoduo cái chọn nhà chọn thì cái này chỉ là Pinduoduo cho là bộ cái Taobao de Tmall de chọn nhà cái bộ nắng nóng cái bộ online cái bộ mà sẽ cái mà chung qua tắc khi chọn Pinduoduo thì cái mà Chinese cảm giác cái chọn ấy là mà tầm tu Pinduoduo cho nên là tiền không đủ mà sẽ cái này cho tiền ăn thì chung cho nên cái lộc măng char này thì cái sự cái phone de furniture de bung bell de client này kim cái ấy chắc giống đâu thôi Pinduoduo cái này phải cái cho nên cái này chắc cái này bây giờ in là cái ấy trên ăn lang với thì là khang hồ de ấy du de cho nên mà bị de là phải tao de in ngắm mọi Thailand ấy te cái mà ni bây giờ mình là cái này lắc với cho ông đậu phát chúng mình cho cái không chỉ là giúp cho chú sau đó bỏ thùng nó được bỏ lon em mà thùng nó te kiếm thì cái lấy chín nhỉ cho nên anh thì tụi nó có lần sấy chân chú anh bị kiếm bây giờ đâu làm bằng thế nên mà làm bằng cái tan thì trong cái ngon thì anh lấy cái mồi cái sấy mấy cái ông mình cho nên là cái nào cũng anh comment na tin lo zo tanga chon lo chanje ka tum don chona lo en da ya hetila hi Pinduoduo chu ni ta chon Pinduoduo hian tiang kan du ta kya kan du hian hei in bunga in buang hian in hei hi WeChat ne na kan connect ania chonin mi hetila hi an ron thon mek aron kal mek ani ta chonin hei hetila mi le hi chu an ron la thon chua lo an ron thon chua tu ni ta chon hetlai mi le hi chu group ne na ka lei lo wang khanin hei ti hianin hetlai hin oma group choni hei an noya hianin en thlenga hei hi bo India ka thil en to hote ron lan le na khani ta chonin hemi hi chu in thil du hote in light more light in pek in tinan he no hen ha shape in do pe heart in do pe na khalai kha hela hen langani nên thì cái con sấy đó chú also mà thil en kim om vek kati ka nei buang hian mo chonin cái lo mu thuak thok chonga chunga ngiam ti chonin hei chu me lampang po ni sengin note birthday decoration vel po ni se pangpal vel te po ni se hei tian om kim vek ani thei thum no te po ni se bek lampang po ni se phei khok po ni se ngin ti hian in om kim ve ka pangpar te in chitin reng te po om ni chu chonin ni samhina na te po oma chonin abikin hei entinan mo bek te po ti hian in oma chen tom te in lei thei a chonin du zong khang thiam phei chonin hei thil brand po ngai lo brand nei po ngai lo ti hian in thil man tlom deuh scan hand thleng in hei po hi scan hand ani ta scan hand thleng in engki mo om veka tianin perfume te po ni semo chon chu tiang zel chon tuna ka sueng thau khanin enge pangpar the hei amoi ucha khop me pangpar chi shan ni ta chonin samhina na thleng in om ni chu hei samhina na thleng in chonin pangpar hei pokali mani amoi em moi takani mi pangpar ni plom te ne som hi potling lawa chonin in lama poni se hei pasite kan ti ang khani ta hei changkha te ang chi khani chonin chokpui sam chok ani ta hei chokpui chonin he lai pui hanin hei bong ke thling te chonin adang ai turom ta ni hei thleng fian asset te hianin atlome me ma man ke pokali hani set hi chonin chu tiang bokin balloon te thlengin hei ti hianin om veka chonin hei in China ang chi te mo om kim veka ni lei thiam chonin
zon thiam chuanin thawmhnaw pawh ni se duh thlan thiam phei chuanin a tam na tuk phei khawk te hei Adidas maw sneaker vel te pawh ni sengin tian tam tak a awm a chuanin nge karin dan chuan heta tanga online atanga leia khuwa thon chawng a zawrh le atan na thon chawng panin a hlawk lut tuk karing hemi hi chuanin hei pingpi nia pingpi chu kha kami keimahni mizo chawi lukhum atana hei an hmanang thing pingpi kha maw tiang te kha ni ta chuanin thawmhnaw thlengin thawmhnaw te pawh nalh tak a awm ka siang khanin duhin thlan thiam chuanin duh thlan thiam dana zirin leitur tam na tuk thawmhnaw te pawh ni se in te chuanin bengbe ang chi ti te pawh maw hei bengbe pawh siar tak mai a awm a nalh tak mai chuanin chutiang bokin furniture lampang te pawh ni seng hei a awm kim veka chuan hei pangpar chi pawh hei pawh pangpar chi ni ta pangpar chi te pawh hei a chi a leitur ni ta tu ni ka maw chuan hei kan lo te balloon decoration atana ti pawh a theia balloon mawi em ani tian dun thlanga hei rawng chi hran zuar ta khata khan duh thlan kha ni mai chuanin ka siang khanin hei hetilai hmun hi asaj na hmun ni ta maw hei hi thlak ne na zon na ni ta maw chuanin antinan hetiang hi lo antinan hemi hi lo scan du ta la tiang I scan nga tihan ran chuak mai don ni chutiang bok chuan I thil duang zawng kha thlak in ei chuan ti khana scan thei veka chuanin khati khanin kan dong mai ni chuan tuna khanin message a chunga khanin lo hmonga khami kha ka thil lei ho a ran thleng to ti na ne kha chuanin ai tiang te hi in chi nia chuan perfume te pawh a chin loka khan ke pawh perfume ka leia kan pa hman tur maw chuanin tiang in enanga hei en zum thei in du chuanin in thil lei du te ka siang khan engkim deuh thaw hi awm vek keimahni mizo ti to mai lamaw Thailand te hoin na kan ei ang Thailand te hoin an ei ang chi le keimahni pawh na kan ei ang chi chawhmeh pawh ni seng chi chin ti tang awm ka ti ka maw chuan thawmhnaw pawh ni sengin hei thlan thiam dana zerin chuan hei antinan thlalak vela in duh zawng chi te pawh kha ti khan scan thei a scan nga ti khan ran chuak mai don ni hei in type thiam lo pawnin chuanin hei Chinese vek ani wangin in hre thiam lo ani chuanin in screenshot atang khanin Google Translate in translate lenga ti khanin hi pawh chu chuan kan ti thina chuwang chuanin hei pingto to hi lo hmang ve ro in hmang thiam lo a antinan mi na lem atam lu tuk pawh lo ti pawh ni seng in hre ve lo a lem nge lem lo ti in endu ni chuanin hei hetlai hianin hei sofa khani ta sofa nuai hianin hei hetlai hianin enanga helai hianin ziakang chuan hetlai hianin en lenga hei a thangai thalo ti chu mi le atang hianin maw in en thei ni mi hawina an komin an pek na atangin hei a thalo chu heti hianin en theiam chuwang chuanin hei min a lem lu tuk in ti an ti ni pawnin kha chu nangmahni na in lei thiam dana zir hlom em a chu nia China nom na em hi China hi chuasan hi a ho phurom khop mai ngat pi te khoi zu te pawh ni se dal te pawh ni se dal hi ke ka engona ai dam doi te pawh ni se hei engara tanga ran chuang nge ti thlengin ti an ziak veka chuanin damdoi te pawh chi hran damdoi pawh vitamin pawh ni sengin helai mi vek ke pun ka lei no te kan ei ma pawh in ka damdoi te khatiang zong kha online tang veka ka chane ki pawh maw pingto to wa thil kan lei dan chu ani a chuanin karon hmu chawa khanin hria thiam lo te emo zo du te emo hria du te emo in nei ni chuanin min ron zo don nia ka thiamang to kin karon reply on zo nia maw ka video te min lo en sakawangin kalon em a min lo subscribe sak ve chau don nia chuan min lo share sak ve don nia kalome invite